Champhai lei kai kan thil fai dawn a hei kan buai fai dawn a chuan hei nakinah hei nakinah plastic chair in kan hru chhin ang plastic chair kha kan nei a kan test phawt ang kan thil hman tur ho hi kan test vek phawt dawn a ni kan test chhin vek ang chuan hei size te hi a bung a a bung daih a size te chu chuan chuan heng an thil fai phawt ang a chuan size te kan siam ang a siam ngai lo Tual kher bike dik tak a ni hi. A va tual kher tawh lo ve te kha in lo ti nia. Mix a ni hi mix maw. Hmasa a hma lam atang a en chuan bullet part i hmu hmasa ber ang a. 450 part i hmu hmasa ber ang a. A hnungah ka duh deuh tal. Chuan chuan a Rat bike cover te. A huh fai lai dawn mai lang nalh zel tawp. Nizanah video kan siam a class 2 kum sang Mikino vel kha full HD in kan dah maw kan tian lo dah lo a reels tur lek khan a lo chhuak ta che inah kan siam tha ang. Right zawh piang a tia silna tur lo awm ringawt pawh hi a tha hrim hrim. Kawngmual slipper nga kan hmang zo tep tawh. Kan mah kan la hlawh lo. Hlawh lo awm lo. A test nan kan hmang char char rih a ni. Kan zir kan duh tawk a kan sil fai thei hunah a sil thei e a rawn ti chauh ang. Chutah chuan Mawi leh ta. Mawi lo leh tep. Tawk aw. Saw samu saw ka la ve lo. Samu te a building kan lak sak ang. Enge a siam a. Hei an manga ang tawh ni hi in mechanic kha tun muang si tawh a ti thaih reng chauh mi e ti ehe a tia bearing khi thlak dawn mi bearing a ri nasa deuh an thlak dawn ni enge hei te te a. Chuan he buai eng nge nang carburetor ah hei a lim a chai ah chai a lim a ani ah mawi tawh khawp mai hei tak tak a a hi phurhna velah khan eng eng emaw han hmel hem leh ka thlukna vel khi lai ka practice na velah khan hmel hem eng eng emaw kha a awm ve a chung te chu kan han tuai hnum tha leh dawn a ni. Hei off road bike hi chu dik taka sawi chuan tuai hnum reng ngai a nia umm heng race na tlan an tlanpui ho teng te pawh hi a ni tho a an tlan zo chiah air filter an thlak a plug an thlak a ah bushing buk a awm em khang zawng zawng khan en a an thlak a tikhan an ti thin a chutiang deuh chiah chuan keini pawh tlan heavy in ah an ti em em lo mai la off road nan ramhnuai a tih chhiat leh eng emaw kha kan duh loh avangin ti hian kan ahh tifai reng kan hman zawh veleh hian maw rim takin kan hmang a uluk takin kan tifaiin kan ti tha leh thin a nih chu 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 kan sawi ve leh zawk a nih chu ah video kan reh lutuk a. an rawn in ti ve zawk a ni aw. Aw hei Tetea'n a bike a sil ve leh dawn a, hei V P ah gear a siam a, mahni ah kan inkhar lai khan an lo siam tir a a u ten chu chu hei hi hei helai pinion lock hi an lo vuah lo a, V P hi a van rin tlak loh ka duh thu van sam lo e aw a kual dan hi hei hi a awn deuh khanin a ri ta vak zel a. Ka la chhuak thei tawh lo a, chhuah thei dan awm ang lo try leh thin teh a kual hi a chhe em mai. Hei hi a lock hi vuah hi fimkhur a ngai, an lo vuah sak lo a hei gear a ri nasa lutuk a, chuan hei VBN an vuah that an vuah leh dawn a, umm tiang vel chu a ni. Chuan hei bearing hi MGF hi kan hmang tlangpui a, MGF hi hei mami te hian an kawl a helai hian. Helaiah hian spare part dawr kan nei ve a, tah hianin part a pawimawh zual ho hi chu kan kawl deuh vek a ni. Chuan hei tunah hianin eng tawk a siam mek a samuan aw tukin a khawih tho kha ania a gear hi a lo kawi a gear counter hi a rit a dik thei lo clutch cover a vuah khan a ri zel a. Khemaw han la teh gear kan siam nasa kawm mai vain chu hei hi nia a gear counter a hi e hei hei a lo chhe vek a hei gear oil thlak a chhun e hei chu welding na a ni maw aw bearing an lak chhuah in an welding na an fimkhur lo deuh a ni ka ring hei hi a chhan chu ah welding na nawi leh eng emaw ang chi te kha an ti kai ni maithei gear kha a sound a nasa lutuk a chu chu a gear pinion set in thlak tawp mai ang kan tia gear pinion set hi ahh engzah nge man ka hre chiah lo sang hnih sang thum leh engzah maw ahh a gear pinion set hi hriat ve hrim hrim thlak duh tan khan an hriat ve hrim hrim kha a tha Time bearing a tel ami sangthum zali 54 ni hi aw hei a gear original vek a ni hei hi genuine a ni a chuan khai lo dah tha chak rawh chuan eh tah hianin mekino hi kan eh clutch shoe hi hei taxi two wheeler taxi hian kan hmang nual tawh a a tha khawp mai a champhai race na pawh khanin mekino hi kan hmang a ah clutch ah clutch plate ah ka hmang a a tha khawp mai a mekino hi kan hriat dan tur chuanin original company tho a ni ta tunah hianin ah englo ho nen hian an thawk ho ta T_V_S he clutch shoe te pawh hi tuna kan hmuh tam tak hi chu mekino kha a nia mekino vek a ni ta chuvang chuan mekino hi hnual suat ngawt tur a ni lo N_G_K leh ahh. Hei company dang an thawk ho teuh ta chuan an rawn hman tur bik ah khan rawn siam sak ang deuh chiah khan Mekino company hianin original a an vuah tur an rawn chhawm tir tur ah khan rawn vuah ta chuan hei hi nakinah ka scooty ah kan vuah chin anga experiment lo nei ro an tia an rawn dah phei a experiment atan ka scooty ah kan vuah chin anga ehh Jupiter ah khan Veng hnuai chho ah te khan an inphur chhin anga kan hawng leng a a clutch awm dan maw a clutch a kan dan te a ut dan te a clutch a kang nghal mai em tih te kha kan en anga chuan hei hi a tha dawn a nih chuan dealer ami clutch shoe lei kher ngai loin hemi clutch shoe hi eh second choice ah kan hmang ang original kher ka duh e tih kha chuan original an lei anga original lei pha si lo tan khan second choice ah a tha dawn em mai a tiin kan an zir chiang deuh chhin a hei. A tha dawn. Hei hi Doronel Kulikawnah chahbi spare siamna ah khan maw chahbi spare siamna thin Kulikawn Hlimen lam taxi stand opposite ah khan Doronel ah khan an nei a, a lei thei a ni. Tih kha kan sawi tel duh nih chu. Anni hi authorized dealer an nia, anni hian an pe chhuak bawk a, zawrh chhawn tur ang chi te pawn maw chutiang chu ni a, anni khan an nei nual a ni. Chuvang chuanin ka in lo va dawr ve vek dawn nia nakinah a sample kan test anga kan rawn ti thin ang. Chuan hei ka bike pawh kan sil fai tawh a ahh eng eng emaw chain han tih fai ngai leh tih neuh neuh ngai hi chu la awm a heng lai crack te pawh ahh hei ka la chei lo a a la plain pur a ahh eng eng emaw workshop hming te khang kha kan la tar dawn a chuan workshop sign board hi kan la tar lo a hei mel thum kawng chhak lampang kha nia ahh kan la tar lo a ah tihian khukhu sai khama kawn atanga rawn chho na kha nia maw aw aw a dik tikhan chuan a bet thlap tawh ah chuan khi khi khilai khi mel thum kawn kha a ni ta chuan hetlai hi ah sai khama kawn chho kha a ni mai ta chu chu signboard hi engmah kan la tar lo a chuan hei ka dawr hlui kha a nia location han hre duh tan pawh. Tikhanin location kha in rawn hre mai turah ka ngai aw a chhan chu ah Sign board vel han tar a han tih ut a kha hun kan la nei lo a kan la buaipui hman rih lo a eh chuan training chungchang te pawh hi an rawn sawi thin a training ka duh a hi an rawn ti thin a training hi class han la a han ti tak tak tur chuan hun kan nei lo a kan buai em em mai a ah Pathian zarah customer kan nei ve nual a. Chumi ni vang chuanin training taka hi kan pe thei lo amaherawh chu rawn thawk duh leh rawn zir duh an awm chuan a zir man la lovin ti hian kan zirtir tawp thin a mahse chu erawh chu vacancy hi a la awm rih lo deuh hlek a a thawk duh tan pawh khan tikhan an zir ve nawk nawk a kum khat an thawh hian chuan experience an ngah viau a ni sikul kan kal pawn eng nge. Fee kan chawi a, chuta karah monthly fee kan chawi bawk a, maw tiffin bus fare engkim chhungten min tum a ni. Chuvang chuan mechanic thiam tak ni tur chuanin tam tak hian hlawh te an rawn beisei nghal ringawt thin a, hlawh hi kan inpe nghal thei lo a ni. A chhan chu helaiah kan zirtir a, thei ang angin kan inzirtir a, hranpa special class leh engemaw kha kan la thei lem lo a, tihian kan inzirtir thiam ang tawk tawkin kan inhrilh nawk nawk a. Tichuan hlawh nei lem laiin an han thawk a, an han thiam deuh chuan hlawh te chu kan pe ve mai a ni maw? Chuan eng emaw chang chuan kar tawpah pocket money han inpek chang te kan nei ve thin a, chutiang vel chu a ni. Hei hi Xpulse balancer kha a nia, ka nauten puller siam nan an lo hmang leh hman tawh a ni hi, ah hei tihian chuan kan ti ve nawk nawk rih a ni tih kha heng sawi tel lawk a nih chu. Awle kan duh tawk phawt ang aw.